yan ki le fengin te chuan in nei na thu te chu an han cham zo chuan wana chang chuan divine light chu ron engin an ma ni le a chevel te chu a ron chhun ta a mipui te ho po chuan moi ti takin an lo ena an hlim hlom hle fu chana thil chuina hmuna chang po chuan engi mu hi alo chuak ve a thil engi mu tak chu a hmu ni nge yang utong island a chuan let le to in fengin chu aruma aluta yan ki po chuan azui ve zela chumia hmu chuan fengin chuan in nei na kan mang zo to a tuna chuan ile thei tawng ati a ani la chuan vakwa thutin tuna chuan mi ten min le en thareng ti shelowem ni in nei thar kan ni na a ati ve a pona chang chuan anzu in turan lo ken thu an ron shila fengin chuan lu tur ti in chunu omlai chuan yan ki chuan fengin chu angai sak ve hle a vo in ni lengin thil tam taki ti si a I chawlu tukang han chuti a ti a chuti ra aban te chu I pasal hian kalau me sakang che te ti in a me saka chuti anom vel chu zurun petu chuan alo en ru ve renga wa shu te pa fa po chu lo chudunin wa shu chuan apa hne na chuan an plan zong zong a chat vek thu te le engwanga yan ki khan ama kha nei ron du thut nge ani ti te fengin lo lana chang hian ka thil ti to zong zong hi a ron ti boy vek engwange ti in adu a muzel bik te chu a thin rimin ke in ka nei ve theilo a nei veka ati a wangma po chuan anin nei khan divine light ko chhuakin kha khan devil energy mangte atilang thei si a keima ni min zon hmu du wanga in nei na kha mangan ni thei mayangem alo ti a wa shu chu alo hlau thong le a apa an man chhuak mayang ti chu hlawa ma se hwang mau chuan eng tak nge an ti don kan sha si lawa tuna spa yan zinga ka da me ka chu chuan engkim a shat min lo shilang alo ti ve bok yan ki po chuan zurun da tu hmuwa chuan a thei top chuan a duat dera zu vela han thli zo nu chuan du sakna hlanin a chuak ve a fengin chuan akal to du tok ro ati chuan kong kabula a hlim thla chu ko hmu in alakal bo lawani ti in a shila yan ki chuan zu hi in du nang miang ti in fengin po chuan lo zom ve zelin thlali ar si te aneng moi don si a kan ve en do nem ni ati ve le chuan pona nu chuan an lo chhuak ang ti hlawin akal suna chu ve le fengin chuan akal to e ti in hetai om don chuan ke khuma ka omanga nang chhuata hian mu mai don nia ati a wa shu te chu lo lang le in apa ne na chuan an man chhuak ang ti a hlau thu chu alo soya ma se apa chuan lungai lo turin le aman engkim ati fel tur thu chu lo soyin an pi koklen te chu ni na sang taka a hlan ngai tur thu chu a shela fengin han thau chuak chu yan ki chuan a in tia kawin ama khan human realm ma kanin nei to a alem ni in a mun te po thatta ka bo sai ani lawa ma se kha mi chuma I hlim zia kha ila sha em ati a fengin su zuno chu pe khan tumin chance voi khat min pele thei mai lawem ni ati a ani la chuan lo la du lawin a chin tok she ro divine lord alo ti ve mak kanin nei na hi alemani a thakhat nuwa chuan he mun hi chwa san nga lang alo ti a yan ki chuan ani chuan thakhat chung chu dan angin I pasal kani do na ti in zuno chu a pele a ngei deuh chung lo la in thakhat nuwa anin chenna tur contract chu aron phora a hlan tangal fu chana thil ti theina po chuan chu purple moon mountain omna mun anzon hmu theina tur chuan thil hmu chu nein na pakhat hi aron langa a jui po chu ama azuno lo dom chuan yan ki phakar zia te chu soin alo phun ve na sa hle a ma se chu ti lai po chuan yan swang ringot chuan aril ru chu alwa thung Eagle Island lampan chuan akal tange nge a avathen chuan veng tu te chuan lo dan tumin lalthar puan na an nei thu te chu an shila lut lo tur chuan an lo ti a ma se an ni chu pai leng lopin an lut luya a chhunga vathen chuan yan swang chuan sipai te chu lo dang lo tur chuan a shila a jui chuan I hun poimwa po min som don lo ti na emni ati a ani la chuan hei chu pon lammi te tel ve theina ani lo ti in lo chang maka a jui chuan pon lammi a ti in chan chata kan ni ti thei ngilem ni ati chuan yan swang ve thung chuan
tuna chang chuan kanin hmuli ani po in thil poimo wang chawani to ang feelings dangwang ni lowin alo ti le mak si a joi po chuan ani chuan insoi ang chuan ni ro se ative a lelam hoin akal ta ngal an hun ser man chu an han chun zom le ta a yan shuang chuan malam panin apa ma a chuan vakunin egel le lukhum chu alo khum tira chu a joi po chuan alo en ve sha ma yan shuang chu le thu theng ma a chuan dingin malama hoya mi te chuan an egel queen thar chu za na chi bayan lo bu ka a joi po chu akal ta bok yan shuang chuan en ringin a ril ru po anati sha takin ami tui chu atla a zing lo ni in fengin mu hi ron har chuan yan ki mutna lam awa en wata ama alo om to lawa khonge kalang ti ngai to chung chuan apon sin ho te chu adoi bawa pon lama changin tuk chhuan kanin pe to e an lo ti ve cha bok porpon pa le sa khan yan ki chu lo kalin heavenly punishment chu ama in alo to reng hi alo ni primal sword spirit chuan a zo vele a the anga lo pui watin chutia ama atwar lawa Phoenix Emperor in temte tal alo twar ve ni chuan azia tur thu chu a shila mase yan ki chuan a pasal kanina angin keiman ka twar turani alo ti ve tlat fengin po chu lo thau chuakin anin neina a lo kal lo te lis chu an lo pe a han ena mi panga ming hi lowin ziakin an zinga po hwangmau ming chu alo lang ve nge ya heng mi te hi lo chui chiang ro ati chuan yan ki po lo lut ve che in a ma zo na ron chu ve in angai lawang ka she thei mo yang ti in ama a chuan feng minga thi na kha ron ti langin ama chu a that tu chu devil energy mang nge ya that ani a chu mai ni lovin chu tia devil power po mang tel thei fairy lord te si ngan omani ti chu miswal che dana chang chuan an she theya chu miswal chu da ze mountain na godly slayer pangpar phun tu po kha ani nge ya ni ti chu a che dana chang chuan an she theya fengin chuan ngai to in hwangma wani ti chu an she chang tabok yan ki chuan an chwa lo tur thu le ama mai ni lo midang po anom tur thu so in an vai man chwa chu an tum do na ni fengin chuan fortunate hill zone chu enge chanchina zota athil mu chwa chu hantar langa chu na chikhat peacock island oma ani ti an shile zela hwangmau chuan purple moon mountain chu condensing mountain barrier stone an lak mang khan athuk ro ni ti chu an she thei taboka fengin chuan hwangmau che dan zong song chu chui chang tur chuan a cha tabok an kal hnu chuan fengin chuan yan ki hne na chuan tukin jing ang khan shat lowin lo chhuak to su ati ringota chu mai ba ka heavenly punishment chu nangma a itor lo shan ka be se ti in akala yan ki po chuan ole ati ve mai bok akal hnu chuan na kute en chu an lo tham ran le me ka mi pakhat loin cultivate mek chu hwangmau chuan a devil energy mang chuan alo doya yan ki minglam chuan ila chak don lawa lom ti in anui hwa a jui chuan per blossom hwana khan zu hi alo ina yan shuangin ati dan vel te khalo ngai to in alom lo hle a ma se a ma a an lo in chan chat lai te ngai to le tin an zu in dun lai te chu angai to chwa ka khatia min ti na chan khat chu ami te mit muwa in lak pau khau atum wanga ni shimang ti te chuana in hnema message wathonin per blossom hwana ka local ro ti hi awathona ama la chuan phur deuh hiana nga ka alo nui ver ma se a message run thon le chu toite ai ti te hi ani a fengin hne na chuan putar khan fuchen chuan GU chu juan puluya a umia yani ti a chui chuak ti aron shela fengin chuan kan hwang mau chu a fing phakar hle mai juan pul chu lu mai theilo ani a har sadon hle mai alo ti a yan ki lo thlengin ei tur hi alo ken saka putara chuan divine lord chu remi she hle mai ti in ke chu kalo vakal to ange hun nuam takin mangdon nia ati ya akal san tabok yan ki chuan ei tur lo ken chu baratuma chu milai tak chuan a u lo lu chuan mu in kati palani kalo ti boi pal chewa kalet le ngal mayang ati a fengin chuan lo ti ding vatin alo bia a u chuan in pani in minin fiampui to ngai lawa ka khwa har theilu tuka ma se nau te nei ula kalom viawang ka in fiampui theyanga ti in akal da ya fengin po chuan loading te ti ma se yan ki la chu lo nuin
ka zirtir ni mi alawanya alauti ve bok fengin chuan thilpoi mo soitur ka nei GU chu John Pula omani ati a yan ki chuan lo sha to thu chu shilin allu a harna in anlu theidan tur po chu alo shevek to hi alo ni a fengin chuan engtin nge niang ti ya zo chuan sky garment kha kan hmanganga chumi tizang tur chuan Tentel Fox mul kan ma modona ni ti in a jui chu fengin chuan bezok tur chuan alo shila thil thleng vela wang khan ani po chuan alo rem ti Devil rema chuan vakalin a jui ron le chuan an chamber avalu chuan an pahni chuan ava muthuta yan ki nang mi bum mang ti in a beya alo in dang ve zel bok vakal chilin I thil ti kha thil te nom takani ati a yan ki la chuan mi pai ni kha theihngil to ro alo ti ve mai bok fengin chuan an local chan te chu a han shila a thin rim hle chu huang mang mai chule ama wangin kan boina sajia hi a chak lo ngotang alo ti bor bora an thil ma mo ber te chu an shila a jui po chuan a mul chu bo ma lo da in alo pe a fengin chuan da changa lin an thil ti tur chu an soi hawa fengin chuan thil dang ron zepin veng tu te thil soi khalo sha in yan swang muturin Eagle Island a ikala enge in chan chin ati chuan engma soi tur omlo chu tiangin alo ti a ma se a to pa chuan a soi tange nge anin chan thatna apo chatani ti te chu shilin anni po chuan an lo ngai thla a chuti lain lady hong chao po khalo le tin veng tu pa khan engi lo ti don I na kal sanin alo ti a ani la chuan lom lo takin Phoenix thar wang khan kan Divine Lord mi in an enhyam don ti ka sia a ti to panga yani ama muturin ka kal don ti in akal nga la fengin chuan in soi dana chang chuan yan swang chuan akawa thil atlak na sat ema wanga ti ani nge yang inin kar sha thiam lo te chu keiman ka wa soi fi ange alo ti a ma se a jui chuan angai lo lo ti ve tlat ma se fengin chuan yan swang chu ka mudon lompuina po ka hlana ngai shim ti in akal ta dai yan ki po chuan ke po soi tur ka nei lo ka kalmaya nge ti in kalatum chu lo kau dingin a jui chuan ing po chu ni se fengin hi ichunga nel omlo angin langma se a thin lung chung rila chuan alangai poimo reng chati ka she theiania alo ti a yan ki po chuan yan swang nen inin kar hi thian mai ani theido nem ni khatiang hun tam tak kum sang chuang in lawin chan chat to wang khan thian ti chong kam hi mani ol samlu to ka ni thian mai chu in ni theilawang alo ti a jui hne na chuan I thin lung kha ngai tharo ti in a cha a akal san tabok a jui po chuan ka thin lung mo ti in ngai to ve vung vunga fengin po chuan yan swang chu lo wa mu in ani na thar Eagle Queen ani na te chu a han lom puya chut puyin a jui nin anin sha thiam lo na te chu soi puya tuma ma se yan swang chuan in sha thiam lo na ni lawin ama thuthluk na ani thu chu a shila fengin chuan Eagle Queen ini to a ikuta po ti tur tam taka omnge yang Phoenix Emperor kanina angin kanwaya mi te chu pui tur kani a I theilo tur angai in sha chuan kane na min shilla ka pui nge yang che ama ang kani to lo ti shala tuna chuan ka pui ve thei to che ania ati chuan yan swang po chuan alom thu le ma se tu na ani na chuan kong tam takin thil ati danglam to ti soin a jui hne na arel rupui te chu theihngila tum thu chu asoya fengin po chuan ole I thutluk na chu ka za sak che alom ma se boy nei nei ani chuan min shil nge yang che ati a yan swang po chuan ti reng mai alo ti ve bok Lady Hong Chao chuan fengin chu hmu tumin amen sona chuan alo chu wanga putra hne na khan in Phoenix Emperor chu lo shoi ro bia ka du ania alo ti a ma se anni chuan adu angati antum lo mel le a chute anom ve lai chuan a hu chu thoven mel takhiana ron kala Lady Hong Chao hmu ve le kalson nga la tum chu alo hmu fu a kawin abula phei tur chuan alo ti a hu po athu zomin avakala ani la chuan he munai oma chang hian I thovengin inung changi hlo hle mai engwangin ngei u na pa in nupuya nei ve ringot te chu I lo dan ve ei lawa ti in a hu chuan ani nei na chu poe ti lo thu le u na pa hlim na chu ka du berani ti in lo changa Lady Hong Chao chu thin rim taka ron thau chhuakin
ilo mol hle mai he munai om hi a thalawe Purple Palace sa kan le tang zirtir na I munge yang ti in a hau shepa fengin a ron thleng ve che a ani chuan engti turin ngei ron kal ti in a zota chudunin an pahnih chuan anin bia a fengin chuan ati dan vel chu a in ang maya min ti tumani chuan iti swal hle ang ti in a hma a Lady Hongchawin a in lo ti dan te kha asoi chhuaka ani po chuan engtin nge khang te kha isha thei ati a fengin chuan ka Immortal Essence a kedar khan athem chu water condensing bi salutin alo piang ta ni ti in ama chu a in kani ati a Lady Hongchaw chu a chhong hle putara te khan Lady Hongchaw li an Phoenix Emperor fengin te anin hial ti chu an lo shil ve mek boka fengin hne na chuan Lady Hongchaw chuan a in chunga ka thil ti te kha Divine Lord wang chawani a that na ka du wangani kha water condensing bis khan chiat na thlen don si a ati chuan fengin chu alo thin rim to hle a enge chu chui lo boy kan brother te khan chumia thlen lo nan chuan na sa takin ma an la sin nang ve chuan I ma sel takin I duangin a in nun na hial po la ki poi ti lawa ti ina an khuma mi nun na le thi na a ro rel tumin I duangin itiya na sa takin mitam takin an tor pha ta sin tunge ni a chutyang ti tur chuan tunge thi tur ti soi turin ati a le lama hoi chuan an master chuan lo en reng ti asia a ane na chuan I chung thu chu dik takin rela ni nge ka be sei ati a master kha an hne na ron phein Lady Hongchaw chu Divine Re ma changa no chu ani thu le ani na zong zong po hli sakani thu chu shilin eng anga thil ti thei po ni la mi nun na la ka eng ma thu nei na I nei lo alo ti ve boka chu ba ka I shem na dang chu Phoenix Emperor a in ngate ati chuan Lady Hongchaw chu a ching chi a Phoenix Emperor ka chunga I du du chu iti theye kathil swallow ti te kha Divine Lord thatna ture mokati a chu wangani mase ka hma kalo siala ka ngai twa chan lo wangani e ti in ngai damati la fengin chu in ngai to in za ngai na lan tirin ole kanaw a wi lo en kol puya wang ringot khan I shem na tur chu ka pelawang che kei chuan alo ti a mun pakhata hian yan ki chuan Lady Hongchaw chu alo nga ka abula va thlen chuan lo haule shepin ama awanga a in khan alo torna sajia ti kha ti in thil swan sa takiti ani ati a ani chuan itana chatur niya ka ngai wangani min ngai dam ro ti in ching chida tum chu lo dangin keima ni lo a in chunga ngai dami di la nga yani ti in ani na te chu kal san vek tur chuan ti a akal san tabok Lady Hongchaw in chi ril runa chu a chap na sa hle a fengin le yan ki po chu an mut na a chuan lo mu in yan ki chuan ka ti palani ati a khatyang khan a in khan na sa takin lo twar ti ka shelawani ka thiam lo fek ani ati le a chu ba ka Lady Hongchaw khan keima wangin khang te kha ti ma se nang chuan za ngai na lan tirin Purple Palace sa a omila phal saka ati a fengin chuan ngai twa chan chuan a thil lo ti te kha om ve thawalom ama lama chang chuan ti in lo changa mu hi lang naktuk lama ti tur kan nga in Purple Moon Mountain te zon mu kan langa ya ati a ngai twa na thui mel tak chuan an ngoi tawang wanga wa shu te pa fa po chuan an spy lo roi hne na chang chuan an thil shot te an lo zot meka ani chuan an pahnih chuan nu padang ang bokin an khosa ti le Divine Lord chuan Phoenix Emperor chu angai sak thu le adwa thu te asoya chu mai ba ka Lady Hongchaw po Phoenix Emperor ati thin rima wangin shemna mu in adam chuang zongin Purple Palace sa to don lawani alo ti a wa shu chuan makati hle maya chutianga yan ki yan Lady Hongchaw chunga ati chu wang mau chuan an spy nu hne na chuan ithil shat te min shil ze lang che ti in loman chu a pe ngal bok yan ki le fengin te po chuan an kal tum na chu an lo thleng to a mun chu chhum hian alo bo deuh chia ya ol sam taka an lu theinan chuan a ju ya mul chu an han phora inti bo theina kornen chuan chutia anom ve lai chuan thoman she thuta kor chu yan ki chuan in bel vatin fengin po chu akai nga la ti chuan mi local chuan a mu thei ta lo boka chutia arun kaya wang chuan fengin chuan ama a ina ni la ya 9 abu sa an kal lai te kha arun ngai to chhuaka
ti chuan an pahnih chuan thlokin tui chungah chuan an pheia pukah pawh sam takin an lut thei ta bawk a chhungah pawh chuan chhum hi alo zama Yanki chuan a han ti kianga hmalam an pan zela hmun pakhat va thlengin fengin chuan he hmun hi ani ti in an dinga a pawar hmang chuan a han tilang chianga water condensing mountain barrier hmang khan an lo thup hi ani ti chuan purple moon mountain chu an hmu ta bawk Nine Abus Devil Lord om na hmun pawh chuan buaina alo tok meka a barrier te chu a che zela Julian Khan a thei topin alo dang ve zela ma se Devil Lord chuan du tok mai turin le nakina barrier chu a chha thau tur thu chu a soya fengin te pawh chuan an thil hmuna atanga spiritual power ron om chu an lo she theya Julian na power man kha ani an ni chuan ngai to na thar nein he hmun lo pawh hi lu theina om nge yang chu wang mau pon man tangkai atum nge yang alo ti a tuna tan chuan let le ila ti dan kan ngai to le don nya an ti ta bawk fengin mensona khan lo le tin anin kaina te chu an lo thla a Yanki ngoi deuh wang chu ngai thalawin fengin chuan I thamo ti ina sota ani chuan wang mau hi a hma tang to khan inrol na ane ngei dona emperor te thina le daze mountain siat na apo khan chu mai ni lovin I tor na tam tak po kha wang mau wang kha ani a ti in wang mau chu a hwa zia le soi sak shepa chak zia chu a soi hiala na kharun phorle in fuchen puina manga mundang omna chu zon le antum tabok chu mun chu zon mu a huang mau ten an man changkai lo na kharan tum don ani Putra Khan an thil mu chwa churun pe in an mani phasan tu an zurun pe tu le huang mau te chu an thok du na ni ti chu an shata a ma se tu na chuan man ngal thot chu latum lowin midang po an man zel theina na la thup ri an tumani an mutur chu Yanki chuan amun bu te chu la in fengin lama chuan a choi pheya ani po chuan enge ti tum alo ti vat mi ten min rin hlelo nan kan mutu na ngai lom tuna phei chuan kan film khurle swala ngai alo ti ve a an pahni chuan khuma chuan an mutange nge a puan sang sinin anin kara chuan bol mangin tuyan chopa indai dan nan chutia an mu chu Yanki chuan an hun kal towa a in ne na an mu dun lai te kha angai to chuaka le lama hoya fengin pon ama chu enin alama hoya a ngonga chuan hliama ne ani ti a mu chuan thauwatin hliami ne yelo ati wata ani chuan a haula tok ti in lo hlia a fengin chuan damdoi kalo hnoi donia ti in a han hnoi saka a hliam chu a ma a heavenly punishment anei wang kha ani a ma se chu she turin a du lo ani damdoi te chu a hnoi saka ana empty in a zota Yanki po chuan anat lo thu chuan lo chang ve mai adam ngal mai lawa fengin chuan abadam ngal mai lo ve hliam satlia chu ani lo aniang ti in a soya ma se Yanki chuan ani thu boka lo soya kor chu a hata dai Porpon Palace chuan hwa shu chu alo vakala Lady Hong Chau Khan lo muakin a hnena Divine Lord to omlo ti alo shila ma se hwa shu chuan a hmu du zok chu ama ani thu le Phoenix wangin boina itok ti kalo shia a hun rei tak he Porpon Palace hi lo en kol to a boina om ngai lowa tuna Phoenix Emperor lo lan china boina in neya nangma po Divine Lord in ashim chati kalo shia a ti in ma se Lady Hong Chau chuan lo soi chun zom pui du lovin wa shu hne na chuan an shem na chan chu ati swal wangani thu le ama thiam lo lew ani thu lo soin Yanki le fengin te chu omdun tura duanan ni a nangpo in lo ti boi tum to su ti in a shila Phoenix Emperor chu kun tam tak liam ta chang khan Divine Lord hian adu to a tun thlengin ati le wa shu hne na chuan nangpo in is omna te I hlo vek ma hian ban sa nang che a thin lungai om ngai don lo ti a shilin chhuak tur chuan ti a wa shu te po chu an let ve ngal an kal ko nga chuan Lady Hong Chau thil soi te kha an soi pheya enge soi om zia kha hun rei tak liam ta changa alo du to ati a ma se ahma a ami du kha chu water condensing base a in kha ani lom ni ati a chutia an thil soi vel chu a u khan lungphe na chang hian alo mu ve renga wa shu chuan mi tu emoinen en thla ti sha in lo chuak ngal ro ati a u ron chhuarwal chuan wa shu chuan engwangin ngemin en thlak ati a
nang ang mi hnuai hnung mai ati le a u la chuan ka en thare re lo cheu he hmuna hian chawl hadam turin ka lo kal mai ani mase khatiang khan nute hong chawi chen kha soi turin ni hleinem ati chutia achang le chu hwa shu chuan lo ngai thei lo hle pan na yin nang hian min za lo hle mai I ai chung nung te za na she tur chuan zirtir na pe ki nga ya ni ti in shem na mun tura ka shrai don chi ati zui ta bok khoya tum su fengin khalo thlengin hwa shu chu aron be le ta hwa shu hne na chuan nang aya ni na nyam te inoi cha china ni ti ro kanin kara hian han en te le kan ni na zung songa ka sang so ka ama a in iti ang khan I du tuwa iti thei kani to hleinem ati ti chuan hwa shu po chuan fengin chu a in ani ti chu a shet ta bok thau chuakin lan feng thi na awang khan I chunga phuba kala ang la ti fanin anin swal ta mase hwa shu chuan a hne lo na sa le hwa shu chu ani na she turin le heavenly emperor ani na te chu a hlo vek thei thu chu a shila an pe achang chuan lady hong chau khan lo ena phoenix emperor ti in chi bai chu aron buk lady hong chau le fengin te chu in mu in lady hong chau chuan ngai dam te chu adil thale a thil ti poisa sha chiang lawa khatia a in chunga alo ti kha a in chir em fengin po chuan tun ma thil soi ngai to lawe alo ti lady hong chau chuan thil poi mo tak shiu tur che ka nei ani I shat nge ngai ti in divine lord hian a thin lung zong zong in adu che ani ma anang ma kha ka ti nat lai che po khan ani chuan tu man an ti nat lo nan che ti in sol in prin aveng him tlat che chu wangin adu na che kha lakshan ka tuma mase chumi chung po chuan adu na zong zong la chuak ma ila atharin izuna waile zela itan thil tam taka ti sin ti in condensing mountain anei le sakdan te underworld changa lo tak taka kala adam doi siam chwa na athil ti te kha asoya hwa shu chunga po thil bata nei tlat na chan chu idam doi siam na athil mamu alak wanga ni ti te chu ashila fengin chuan uluk dewin lo ngai thla zela lady hong chau chuan adu tak zet che asin ti in nangma zon mu nan a hun zong zong mangin aril ru le ti tak zetin ilo le theinan a be china sin ati u tong thingbula chuan ama chawalo chu in fengin chuan zu ama ina lo ina lady hong chawin a thil shil zong zong te khangai to in katan thil tam takati ma se kei chuan kalo shingai lawa ati vonga u tong thingma a chuan amu thu a har le chuan ina hian lo har chuaka ama po chu in water condensing bi sani lai ang khan lo in thwama chu in chu atira gojin ne na anom chin na forbidden valley da je mountain ani ona pa chwa chuan gojin chuan sanga aman hi alo ro alo mu chuan local ro he kan ei tur ka sia mek lo mak lok ro ti in anbul pi puwa chuan a thutira in chuan tinge kalungai em a ti chhuaka engtik nge midang kan hmu theyang ati chuan gojin chuan da je mountain le midang ho chungai to su a chhale vek mayang alo ti bazara te ankal duna ei tur te ei dunin an hlim dun hle ini chuan thil dang lo en lai chuan gojin chu alo bauda ya a hmu mai lo wang chuan alo thong hle azung vaka nunglama chang chuan alo kawa a hmu chuan alampan chuan atlana avakwa ta chot khongai local da ya min ka sanne mo ka ti hmana lom ati chuan atan pas shi a lei thu chu alo shil an bula thil zor po chuan in pui a shat lawin ka san to su a chap che palom kha alo ti ka kal san to lawang che ti in shila an bula thil zor nu thil zor lai chu an lei saka an let le chuan gojin chuan a po ho in an thlen chuan in chuan kan thil le kha mishing ten an le chin chani sha em ti in a zota ani chuan a sha thu lo changin a hne na chuan in khati hun chung zong khan ani lo zo ka du emo ka lo ti char chara hwa shu khan ama khan min pu emo ti in ama kha ka lo du pha hle ma se thu dik chu ama khan min lo pui re lo fengin lo ni ma se ani laka karil rupu chu adang dai to ani ti in chu adu thu chu a shila katan ipoi mo berani ati boka in chu alo nui deu sak ithil soi kha engmo ati gojin po chuan fiamin isha lo chuan ka soinan to don lo alo ti ve in chuan kwai herin
kasha lom ti in tuna china chuan ikianga kom char char to ang ti in an pahnih chuan anin fo pa fengin chu lo har chhuakin abula chuan yan ki chu lo omin alo ngeng reng hi alo ni i lo har to a ati chuan tinge kamumanga ka hmu che a ati a yan ki chuan hetai mu hil hi ka hmu che a shwai lu che katuma ma se ngai to na in min kawa imumanga ka ron lut ve ni kha ti in shila an pahnih chuan in en deuh wangwangin yan ki chuan enge diklo om ti in I thin rimem ni ka ti palani ati a fengin chuan ka thin rim lo alo ti ve mai a hne na chuan lady hong chau kha ni thil ti engkim me shila katana ilo be na zong zong te ati a kalome ti in tikhan kanin rul tok che a nga yang ati a fengin chuan human rel ma chang khan ei tur siam dan ka sha chhuaka kan siam nge ti ya thau chu abana lo ka yin yan ki chuan kanin rul to ka enge omzia ati a fengin chuan ingai to ang chia kha ani e ati a engber a han ti le chuan alama chuan kal le in ava fo pa an pahnih chuan u tong thing hnuaiah chuan lungchim takin anin fop duna